Ruihhlo hian kan ram hi nasatakin aruna. Serchip district chunga po swalin nasatakin na alo thok to china. Serchip chalai tam tak Ruihhlo zawngin kong puidunga an lo wak dul to china. Ma se tu na chuan chungi tan he na chuan pathian ti danglam na nasatak an sanga. Ruihhlo zonga wak chin te chuan pathian avin chongchai tlanga te michanem tak an kal khom ta. Serchip district a pathian na tho kalme khi aro puitak zetani.